Hmeithai fapa Chaldenga bung 21na chhiar chhunzawm leh ang aw. Heng thlan rawn pawi te hi mak tak maiin zurui chunga Lalmuala fuan khawm a, rik luih luih hi an hratin hei hi an ze chhungril takah a intuh nghet hle tawh a. An nula te ah pawh hian sawn pai an thahnem thin hle a. Mahse insual buaina erawh a thleng ngai meuh lo thung a ni. Hetianga tual chhunga insual buaina a thlen ngai meuh lohna chhan pawh hi buaina siam an awm hi chuan buaina siamtute hi na takin an zilh hau thin a. A tul tawpah lo chuan tuman kut an thawh mai mai ngai lo a ni. Hemi zanah pawh hian mi tam tak Lalmualah pungkhawm lehin hmun thum laiah meipui an chhep leh hluah tawh a. Lalmual lai taka an thlun beh ran mai. Lalchaldenga chu fiamthu thawh nana hmangin an nui thum leh hluah hluah thin a. Chaldenga erawh a rilṭam tawngkhawng tawh bawk nen, a khat tawka kut thlaktu a tawng reng bawk nen, a chau lutuk chu a meng peih meuh tawh lo va. A hmai te chu vung deuh chur tawhin a taksa vual sen te tut te pawh a vung ul tawh a. Tuaipuia te ho pawhin khua chu rawn hnaih hle tawhin an ngaihtuahna tibuai ber tu chu an khaw mi leh sa te hren be a awm mek te hi an ni. Tuaipuia te hian an tum dan chuan Zawlbuk lam hi Zaliana hoin mi parukin luh chilh se la, a bak mi paruk te chuan Lal in lam tuam an tum thung a ni. Mahse, khawchhung an han bih leh vang vang hnu chuan Lalmual lama thawm a that tak em avangin tlemin an khawmuan phah leh hlek dawn ta a ni. A dik tak chuan heng thlan rawn pawih ho hian tumah rawn irh let tur an awm a an rin tawh lo avangin an thlamuangin an inthlah dah em em a. Mitin mai chuan zalen taka hun hmang hlawmin val rual te pawh hian zu an in nasa hle hlawm a ni. Lalmual lamah rin ai daiin mipui an pungkhawm nasa a, zu pawh an inhlawm viau niin a lang. Zan hi nghak rei ta hret ila, kan che a fuh zawk mai awm mange Tuaipuia chuan ti sap sapin Zaliana ngaihdan chiah pawh chu a lo ni ve a. Thut hmun te rem fel sauh sauh hlawmin khawchhung lam bih ran chung chuan thinrimna tam tak pai tun val rual te chuan thlan rawn ho thisen han sah chik zuai zuai mai chu an chak tawh hle a ni. Zan pawh a rei chho ve hret hret a, Lalmual lam thawm pawh zuih chho ve hret hretin a mi nawlpui chu an ṭin duak tawh a. Lalmual sirah pawh chuan valrual sawmbawr vel chu thukhawm laiin an mitangte vengtu tur an nih ngei a rinawm a. Tuaipuia te pawh an mawng a za ta deuh a nia nge. An ring fan leh ak ak thinin an silai te chu an lek an lek tawh a. Lalmual lam pawh thim thap tawhin Zawlbuk lam pawh a reh duk tawh a. Chaldenga pawh a dinhmun an han thlirin tlan chhuak thei mai tur hmela a lan tak loh avang chuan amah mai chuan Lalmualah chuan a let hlawm reng a. Tuaipuia mawng za lutuk tawh chu phe sek tawhin A reh tha ta viau alawm mawle, Zalian fimkhur takin che ila, Zawlbuk lam chu ngawi rengin hal hmiah mai ula. Rawn tlan chhuah tuma rawn lawr hmasa apiang in lo thal hmiah hmiah mai dawn nia, kei chuan lal in ka kai thuai anga, a bak zawng te hian sawng tang vengtute saw in dah tha thung dawn a ni tiin Le, che chhuak dawn ang aw, tiin khawchhung lam pan chuan an pen zui ta thauh thauh mai le. Midang ho pawh chuan rawn zui thuai hlawmin an che a zang khaiin an hma lawkah an hun tawn tur chu an hmachhawn chak hliah hliah tawh ni hian a hriat theih a. Tuaipuia leh Tlanglian val paruk te chuan Lalmual lam chu pan ding nghal nalhin Zaliana te pawh chuan Zawlbuk an thlen rual rual chuan Zawlbuk chhunga an hmeichhe thi lek lek tawh zing ami thingthu nung sei tha deuh ber chu Zaliana chuan rawn la chhuakin. Zawlbuk chung difem pawr sungah chuan hawlh siin a chhem zui phut phut a. Di vel chu a lo ro tha bawk a, reilo te ah chuan a alh eng ta phut mai. Tuaipuia te ho erawh Lalmual an indai lut tep tawh tihah chuan tang vengtu ten an lam pana mi rawn kal an han hmuh chuan lo ding thuai hlawmin mahse silai a puak zui ta thuai thuai a. Tang vengtu paruk lai chu thal thuai thuai hlawmin Tuaipuia te chuan an silai chu thlauh nghal thuaiin an chempui chu an phawrh zui ta zawk a. Tlang lian val te chuan chung tang vengtu mi pali te chu pawm chilh nghalin Tuaipuia erawh lal in lamah a kai zui thuai a. Zawlbuk lamah pawh silai puak thawr thawrin mihring na tuar ṭe rawng rawng thawm pawh chhuak rengin Zawlbuk pawh a al eng ta kher mai. Zawlbuk chhung atanga rawn tlan chhuah tum apiang chu Zaliana te chuan lo kap hlawm tawl tawl zelin Zawlbuk chhungah hian an zupui in zo lova harh chhuak mai thei lo pawh an awm nual a, heng ho phei hi chu an muhil hlen nghal ngei dawnin a lang e. Tang vengtute pawh kha awlsam taka an sahthluk tak vek avangin Bawm chhunga an khung tlanglian valte leh nula te chu chhuah thuaiin Tuaipuia pawn Lalcheulian chu a lo thunun fel der tawh a. Mahse Tuaipuia hian a pa Chaldenga a la hmu mai lo tlat. Mahse bawma an khung te ho khan an Lalchaldenga chin kha an lo chian em hlawm a. Bawm atanga chhuah an nih rual rual khan pan thuai hlawmin an lal Chaldenga chu an bawihsawm zui thuai a. Zawlbuk alh eng phut avang leh silai puak dawt dawt thawm avang chuan in tin mai atang chuan ral an lo kal e tih thawm rawn chhuak chuah chuahin Pasal tha kap lian pawh Zawlbuk lam pana tlan thuaiin Zawlbuk a hnaih viau tawh tihah chuan a silai pawh chu a puak ve thuai a. Tlang lian val pakhat chu hlawm ve nawkin chu silai rawn puak lam pan chuan Zaliana chu a dawk chhuak rang teh e. Zaliana leh Kaplian chu inman zui zatin Kaplian hian a silai zen a sawh hman tawh bik si lo va. Zaliana lah a chem tum nena rawn thawk chhuak phei mai a lo ni bawk si a. Zawlbuk alh eng sen phut maiah chuan Cheu lian pasaltha Kaplian leh Zalian te chu an tha neih zawng zawngin an insa zui ta siah siah mai. An pahnih hnih chuan thi dun sung tawhin Zaliana chu a awm bawr a hnute chung chiah kap lian chem chhip hriam laiin hrut kak hawkin kap lian pawh a kut vei lam chu a ban rek a chin hmawr lam chu a uai thlep nawlh nawlh tawh a. An in ngam tawk dun bawk a, tlawm zawk nih an la tum lo dun kher mai. In vai zui dun fur furin Zaliana chuan Kaplian chu a hliam leh ta tlat mai le. Kaplian malpui chu a ruh lang hawk a Zaliana chem hriam zet chuan sat kak leh duaiin chutah zet zawng Kaplian chu a thisen hlauh tam lutuk avang leh a hliam avang chuan a lu heiin a che hlei thei ta tlat lo. Zaliana chem rawn phe leh zawk chuan Kaplian chu a hrawk hrui chat hmawkin Kaplian chu tual charah chuan a let zui ta rup mai. Tuaipuia te erawhin Lalmual lam leh Lal in lam chu thunun vek tawhin Tuaipuia'n a pa an sawisak dan leh an enkawl dan an hriat chian meuh chuan a thinrimna chu sosang hlein A pa lal chhuat laia nikhaw hre lova a let bam chu thlir vang vangin Lalcheulian a huatna chu a nasa ta hle mai. Lalchaldenga chu a khua leh tuite mit hmuh ngei a, hetiang taka an nghaisa hi Tuaipuia chuan mihring inzah lohna leh nunrawtna tawpah ngaiin Lalcheulian hi a theih ang angin a thungrul ve ngei ngei ang le. Lalcheulian chu a pa an thlunna hrui ngei chuan a pa an thlun dan chiah chiah chuan thlung ve in Mualkil upa an khalh khawm ho te pawh chu nghet taka an khut phuar sak vekin Lalchhuat zaupui maiah chuan an dah khawm vek a. Zaliana te lam pawhin Zawlbuk lam an chinfel hnu chuan khawchhung mite chu Lalmual lamah khalh khawm vekin khua a var meuh chuan an chingfel khat ta hle mai. Lalchaldenga pawh chu tui tlem tlem lem tirin tunah chuan a rawn meng diar diar paih tawh a. Lalmual ah thawm a tam tak viau ah chuan Tuaipuia pawh luhka ah chuan chuang chhuak thuaiin Lalmual lam pana Zaliana rawn kal thi sung mai chu lo melh vang vangin a nuih zui sak a. Zalian, kha ngam loh i tawng leh ta pek em ni? lo ti deuh zauhin Tuaipui, he Lalcheulian khuaah hian ka thamilpui an awm hauh lo ve. Tumah min hmachhawn ngam lah awm hek lo. Nizan lam pawh khan min hmachhawn ngam an kat fur ang a, kan insat siah siah ang chu tihna ka laiin khua a har ru khawp mai, Zaliana chuan rawn ti let ve in a awma a hliam tawrh erawh a lan danah chuan a na ve viau niin a lang a. Zalian, khang ho kha an bawm siamah ngei sawn kan lawi tir ve ang chu mawle. An lawina tur atan pawh an siam tel ve a ni mai alawm, Tuaipuia chuan rawn ti lehin Zaliana chu au zui nghal that thatin, He inbawm siamah ngei hian han lut rawh u le. Thu awih lo in awm a nih chuan in nuam sa hauh lo vang le ti zuiin Cheulian khaw mipuite chuan an bawm siam chhung chu an lut tan ta. Khaw chhung mi a zat ve vel an luh chuan a khat deuh der hian a lang tawh a. Mahse Zaliana te chuan hnawh lut lui zelin rin ai daihin Zaliana hian a hnawh muk thiam daih dawn niin a lang. Tlanglian val thenkhat erawh khawchhung in hrang hrangah lut kualin faisa te la khawmin Lalmualah chuan har siamin mai an lo khuk der tawh a. Lalmual sira silai puak khawl chuan vawk sum nga vel chu nawl leng nawlin Lalmualah chuan Tlanglian valte chuan rawn zawn phei zuiin an vawk talh chu a thau hmel fu leh nghal a. Zaliana chuan Chiaulian khaw mipuite chu bawmah chuan a hnawh muk tha bawk a niang chu. Mit khap tak ngial pawh bawm chhunga mite tan chuan harsa an tih hmel khawp mai. Mi tlemte bawm a leng ve lo te chu chu an bawm siam pawn lam bangah tho chuan phuar bet fur hlawmin han thlir mai pawhin an bawm siam chu mihring ding khawm hi a ang ber tawh a. Lal Cheulian pawh luhka banah rawn sawn chhuak tawhin luhka banah chuan an thlung ran a, nuam chuan a leng rei tawh hauh bik lo vang le. Tunah hian Tlanglian khua te hi Lal Cheuliana khuaah hian mi sawmli tha zet an awm mek a. Mipa 30 bawr vel awmin hmeichhia pawh hi mi 20 bawr vel an awm a ni. Tunah chuan Lal Chaldenga pawh harh ve leh viau tawhin Lal Cheulian bulah chuan a rawn chhuak peih ve ta a. Chaldenga chuan Cheulian chu nuih sakin, Lal Cheulian, hrehawm min tawrh tir dan i thiam hle mai. Kei pawn i chunga ka chet dan tur ka ngaihtuah mek a nih hi. Tikhan him takin lo awm phawt mai la, khang ka chunga i tih ang khan i chungah hian ka ti ve dawn che a ni, a ti ve ta chhak chhak mai le. Lal Cheulian chu meng dul ruiin a tira Chaldenga a lo ti hlum nghal mai lo chu pawi a ti ta hle mai. Ni pawh a her sang viau tawh tih ah chuan vawksa chhum hmui chuk rim te chuan Lalmual vel chu bawh chuk chuk in an kua a ruak tlang tawh bawk nen tuk thuan kil mai pawh chu an tum ta a. Val zuan zang deuh te chuan changel hnah la thuai in Lalmual ah chuan hlui eng emaw zat siam in an vawksa chhum thau tlang hul mai te chu Changel an phah chungah ngei mai chuan bun chhuak hulin chaw rum tha theh thaw an chhum nen chuan an thial pawlh tan ta. An ril a lo ṭam hlawm kher bawk nen vawk sum nga tih mai mai chu an han ei tak tak chuan a zo chu a ni ti tuai mai. An puar tlang hlawm hle a niang chu. Tuk thuan an han bilh fel meuh chuan nghen chhan tur zawng ruai hlawmin nghen chhan nei a hahdam diai a. Thut chu an chak ber a ni. Chaldenga pawh chuan chaw te an bar fel hnu chuan harh ve hawkin a taksa sil ṭhem ṭhum leh na ṭhem ṭhum te chu zia deuh huai huai hian a hria a. Lalpa Chaldenga chuan a khawval rul te chu ko khawm vekin, Hei tunah hian kan hmangaihte mi eng emaw zat chu heng kan hrum zial te kutah hian an la awm mek a, Amarawh chu vawiin chu hahchawlh nana hmangin naktip lamah erawh chuan kan unaute lam turin kan thawk chhuak tawh dawn a ni. He lal lak tlak loh tak cheu lian leh a khaw mipuite hi a theih ang ang nain hremna kan pe phawt ang a. Amarawh chu nunaute chungah erawh tuman kut lek hrih loh tur a ni. Hmabak hau tak tak kan nei tih hriain Tumah kha a tha seng zawngin awm lo ula, kan tha khek a, hahdam diaia vawiin chu hun hman tur a ni, Lalpa Chaldenga'n an tih chuan Tlanglian khawval rualte chuan an Lalpa Chaldenga thatna leh a ruahmanna chu tha an ti hle mai. Khati khawp khan ama chung ngeiah heng Lalcheulian leh a khaw mipuite hian hmuhsitna leh tihduhdahna an lantir kha a ni a. Lalchaldenga hi na takin che zui pawh ni se a demawm hauh lo a ni. Mahse Mizo nunphunga bet tlat Engmah tihsual nei lem lo, nunaute chunga chet thawh leh rawng tak taka chetna hi Lalchaldenga hian duh hauh lovin heng hi a huat ber pawh a ni. Lalchaldenga chuan Lalcheulian chu pan phei chhat chhatin, Zalian, khung bawma inkhung ho khu Lalmualah hian han chhuah khawm rul e, an ti zui a. Tuaipuia leh Zaliana pawh chu che chhuak dun thuaiin bawm chhunga tawt em em a an khung te lam chu an pan zui thuai a. Chung bawm chhunga an khung khawm ten Lalmual an rawn luh kim a, thut hmun te an han rem fel hnu chuan Chaldenga chuan thu sawi zuiin, Nangni thlan rawn pawi teh u, Keini Lucy te pawh hi nangni ang tho a na hre thei leh hreawm ti ve thei tho kan ni a. Hetiang anga mahni mihring puite chunga rawng tak taka inchetna hi insim tawh tur a ni. Hei, in lal cheu lian ngei pawh hi lal mahni se na a hre ve thei tho asin tih pah chuan lal cheu lian a dul nem lai vun chu pawt fan kawkin Kut phah beng zet a, hlai chuan a hlep ta hmiah mai. Lalcheulian chu rak zui ruai ruaiin na a ti ve viau niin a lang. Lalpa Chaldenga chuan duh aiin a lo hlep thuk hret a niang chu. Lalcheuliana ril inrem fel tak chu lang huauin thisen tih tur chiah ni lo, tui fim lam lek lek chu Cheulian hliam atang chuan rawn bawk chhuak puat puatin Cheulian khaw mipuite chuan an lalpa Cheulian tawrhna chu thlir nuam an ti hauh lo. Nang kha chuan vawiin hian ka vun min lih sak i tum em ni kha Lal Cheulian? Kha i ruahmanna ngawt pawh kha tam tak tan chuan thihpui tham a rapthlak a ni asin. Kei chuan i vun ka lip lo vang. Mahse, ka hlep ral raih dawn che a ni, Lalchaldenga chuan an tih leh chuan Lalcheulian chu tap purin, Chaldeng min ngaidam rawh a ti ta chul mai. Mahse, Chaldenga hian chu lam chu a hawi hmel hauh loh thung a. Lalcheulian, nang hi ngaihdam tlak i ni hauh lo ve. I pasal tha te kan dah that hnuah pawh ngawi mai duh lovin khaw thum laiah hak zauh zawkin tunah khuan ka vang khua chu mai vapa chang vek asin. Nang ang lal, midang nun ngaihtuah hauh lo hi chu dam reng tlak in ni hauh lo tih pah chuan a chem phek zawng chuan Cheulian hmaiah chuan hem zui thuaiin Lalcheulian hnar leh ka atang chuan thisen thar lam zet chu rawn baw chhuak zui hawk hawkin amah lah chu a ṭe zui ruai ruai leh nghal a. Inchhung lama a upa te ho lahin Chaldenga chuan kut a rawn thlak ve mai ang tih hlau hlein thawm pawh chhuah ngam hauh lovin an khur hlawk hlawk hlawm a. Tuaipuia leh Zaliana pawhin Chaldenga che vel chu uluk taka lo thlir khiauin, Hetiang anga Lalchaldenga Zawi ruaia a chet tawh hi chuan a thin a rim hle a ni tih lah Tuaipuia leh Zaliana hian an hre chiang em em mai si. Tunah hian in lal cheu lian lu hi ka tan sak dawn a, hetiang ang lal awpna hnuaia awm reng hi in tan pawh a tha lo a ni. Tun chinah in thinlunga chi inthliarna kha bo hmak tawh se la, he khawvela hringmi awm zawng zawng te hi in hmangaih leh induhsak tawn taka cheng ho tur kan ni zawk a ni. Lalchaldenga chuan ti zui lehin Lalcheulian lu pawh chu a tan zui ta hmiah mai. Lalcheulian khaw mipuite pawh chuan Lusei Lal Lalchaldenga thusawi chu dik ti hle hlawmin an Lalcheulian ngei pawh chu a tam zawk chuan an dem ta hial reng a ni. Khawnbawl upa an hren mek te chungah erawh tuman kut lek zui lovin Zan hun te an hman liam leh hnu chuan an unaute lam tur chuan an thawk chhuak leh dawn ta. Lalcheulian khua silai awm ang ang chu khawm vekin an silai an man sak te pawh la kir leh vekin tunah zet zawng silai fung an hum leh ta nual bawk nen hmachhawn huphurh awm tak an ni leh tawh ngei ang le. Tichuan, Lamphei lamin sal atana an hawn te leh Lalcheulianin a hren mek te chu infinkhawmin, hmeichhe ho zawng zawng chu tlangval panga thlang chhuakin tlanglian lam panin an liam zui thuai a. A bak zawng te erawhin an unaute hruai kir leh turin Lalchaldenga ho ngei chuan an thawk chhuak zui leh ta a ni. Lalchaldenga te hian Cheulian khawval pakhat chu kawng chin hrilh tura hruai tel ve in tunah hian Lalphunthang khua an pan phawt dawn a ni. Lalphunthang ngei pawh hi Lalnun rawng tak niin a khua lah hi in a tamin a lian phian mai leh nghal a. Lalphunthang hian pasal tha hruanghrau tak tak Thawmlian, Suaklian leh Ngho var te a nei a, anni pathum hi ral hrat tak tak ni hlawmin ral beih pawh an thiamin an huaisen em em a ni. Rin aiin heng thlan rawn pawi ho hi an inkalpawhna kawng hi a lo chhe daih mai a, Lalchaldenga hi a taksa a la chak lovin a la sil ṭhem ṭhum bawk nen an che pawh a sawt hlei thei viau dawn lo niin a lang e. Hmanhmawh lo taka kal zelin khua pawh a tlai lam leh ta hle mai. Tlanglian khaw lamah erawh Lalnu Darpui chu a hmangaih chal deng a hmel tawng lova a awm chu lungleng hlein chaw a ei mumal lo bawk nen a hmel a tla ruam tawh a. Tunah tak phei hi chuan chaw a ei tlem luat vang te pawh a ni ang e. A pumna avanga vial vialin nip khua pawh a hre mumal meuh tawh lo a ni. Upa Laikapa leh Zazawna chuan an theih ang anga bawihsawmin an mang a ang ru ta hle mai. Upa Zazawna chu pawnah chhuak nalhin van boruak thiang taka arsi de sup sup te chu thlir vang vangin Lalpa Chaldeng tunah hian engtin nge i hun i hman mek ang aw? Hei i hmangaih em em Darpui hi nangmah a ngaih luat avang che in tunah hian thihsualin a awm mek asin. Chaldeng, he khawvel chhuahsana fam vangkhua i lawi tawh anih chuan nangmah hmangaih em em tu Darpui hi lo hmuak ang che tiin Sum zawh rual lovin a mittui chu rawn luang zawih zawihin Upa Zazawna chu a tap chhuak ta hawk hawk mai. Darpui nikhaw hre mumal lova mu bal tawh pawh chu Chaldeng tia zawite a phun sapin a zawi ta riai riai mai. Upa Laikapa pawh chuan a hmai hupin Darpui a va pawi tak em ti vawng vawngin midang inchhunga awm ho zawng zawng pawh chu tap rawih rawih hlawmin Lalnu Darpui hian a pasal Chaldenga a hmangaih zia hi tuman an hei hauh lo va. Heng avang tak hian Darpui hi an khawngaih em em a, mittui tla lo pawh tuma awm lovin Lalnu Darpui thihna chu an tuarna hlawm em em mai a ni. Chaldenga te erawh buk pawh zar lovin tlema van inhawng zau deuh laiah chuan meichhe phluahin zan hun hman an tum a. Chu zan thim mup mai hnuaiah chuan Chaldenga chu an chhak lawk tlangah chuan chuang chhuakin chu tlang chhip chu phul hmun lo niin a lo nuam phian mai lehnghal a. Chung phul chungah te chuan hahdam taka mu zangthal diaiin van chung sanga arsi pe un mai chu a thlir kual vel a. A hmangaih darpui chu a mitthla ah lo lang vang vangin van chung sanga arsi pe un zingah te chuan darpui chuan hlim taka amah rawn nuih sei sei ni hian a hmu a. Darpui, nghakhlel takin min lo thlir reng tih ka hai hauh lo ve. Ka khawmi leh sa te nen ngei kan rawn kir leh ang a, chutih hunah chuan ka kalsan leh tawh hauh lo vang che. Darpui, ka ngai hle mai che. Nang pawn min ngai ve viau ang tih ka hria. Hun rei lo teah ka rawn kir leh tawh dawn a ni, tia phun sap sapin A taksa a chau deuh tawh bawk nen a muhil zui reng chu lo niin. Ka pa, ka pa tia Tuaipuia'n a rawn kohna avang chuan harh zawkin, Ekhai aw, ka lo muhil reng a ni maw? A va zia lo ve aw tiin an hmeichhe eng pup lam pan chuan an chhuk thla zui leh thuai a. A tukah chuan khua a eng tan chauh tihah chhuak zui lehin Phunthanga khua chu an rin ai deihin a lo hla leh nghal a. Nilenga an kal leh hnu chuan Phunthang van khua ngei chu an ral thlir thei leh ta. Lalchaldenga chuan thlir vang vangin khaw lian tak zawng an nih ngei dawn saw. Fimkhur taka kan chet pawh a tul ngei ang le tiin khua pawh bihfiah hmasak zet a tha a a rin thu a sawi zui a. Khaw thim hma chuan muangchanga kal zui lehin Phunthang khua atanga hla lutuk loah chuan zan hun hman an tum leh ta a. Heta tang hian Tuaipuia leh Zaliana chuan khua hi an bihfiah zui dawn a ni. Tuaipuia leh Zaliana pawh Phunthang khaw dai maiah chuan ding dun ran tawhin khaw chhung chu rin ai daihin a reh leh nghal a. Mahse, Zawlbuk lam ni awm takah erawh thawm chhuak hulh hulhin khual buan an nei ni ngei tur a ni. An thawm a na hulh hulh e mai. Lalphunthang khaw Zawlbukah hian an Salman tlanglian valte kha buanin Thang ira ngei pawh chu chaw an eitir ngai lo bawk nen Phunthang valrawl thar te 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 pawh chuan keuh thal hawn hawnin Thang ira hian han hrawm nawk nawk duh viau mah se tha a nei thlawt lo a ni. Nula ho te erawh lal in lamah la awm khawm vekin Lalphunthang rawng an bawl sak thung a. Tuaipuia leh Zaliana chuan fimkhur taka khaw chhung indai lutin kawmkar leh mi inhnuai thim lai zel chuhin an fimkhur dun hle mai. Zawlbuk zawn an indai thlen chuan Zawlbuk valrual thil tih pawh chu an hre chiang ta kher mai a. Tuaipuia chu nui sakin, Ka pathang ira chu an va vawrh nasa awm dup dup ve aw, a ti zui sup a. Zaliana erawhin va luh chilh mai a, chet thawh zui mai chu a duh hmel hle mai. Lal in lam nen lama duh tawka an bihfiah hnu chuan Tuaipuia leh Zaliana chu kir lehin a pa Chaldenga te an zuk pawh leh chuan zan a lo tlai hman tawh hle mai a. Khawchhung lam an bih dan chin te Tuaipuia leh Zaliana'n an han sawi leh hnu chuan Lal Chaldenga chu ngawi vang vangin Uluk takin ruahmanna kan siam a tul a nih chu. Fimkhur taka chet kan thawh lo chuan keini lam hi a che chhe zawkah kan tang der thei a ni. Chuvangin zanin khawvar hnaih lamah hian che chhuak zui nghal mai ila. Heng Lalphunthang khua te an muttui lai tak hian chet thawh ila, chu chu kan chet that theihna ber tur a ni. Chawl khawmuang hman kan ni lo tawp a nih chu. Le, a rang thei ang berin insiam zui sang sang ila, khaw chhung lam dai lut turin i inbuatsaih zui sang sang ang aw, Lalchaldenga chuan ti zui lehin a zana zana chet chhuah tum chuan an inbuatsaih zui leh ta a. Aw le, tikhan bung 21 na chu a lo tawp leh ta der mai a. Ngaithlatu zawng zawng ten ngaihthlak nawm min tih ngei ka beisei a. Tin, min lo comment a, min lo like sak a, min lo share sak zel turin kan ngen duh leh cheu a. Tin, la subscribe lo te pawn min lo subscribe sak hram hram turin kan ngen tak meuh meuh cheu a ni e. In zavaiin zan hun hman nuam leh vek u le.